chang chuan ina keu kewa mani boina chia ngai tua tu ma ngai tua lem lo le belem lo a hi a hlim ber thin mangai na hi zinga intrana tlaya toble ani ngai lo mamo lo lain a intrana kan mamo lai takin a top du tlang pui Mipa chuan fiam thu mang le a chezia mangin hmeichhiat hlim atung thina hmeichhia ero chu a top pon mipa ati hlim tok viau thin mi in adu che chuan kong sang in an hai hrut hrutang che nangma hlat tur zong hlira a omani chuan adu lo che ani inin biaka a single emo ngai zong mamo ani ti a hriat tir che chuan ibe mangha kani Mipa chuan meiche mu a alan tha theinan do ta soya meichhia chuan mi paril ru ti nat a hlo wangin do ta soi thin mi fak be seisu midanga ilimna a ingat ti na ni mi pani in lungrual taka mi an rel dun hian anin po sot thin Zirmi te chuan mipa ain hmeichhia te hian minit som thumin mut an mamo tam zo achan chu hmeichhe thluakin na a thokna sa zoka ni tin a thluaka chen na sal zoka wangani anti izan mutna a thil iswang to thiam pole chuna inna a tha thin mishing za a somkwa pakhat te hi ka best friend anti tenen hian anin kom ngai to lo thil haute awanga thinrim kha imi kher ber chunga bak i dingai lawang mi ibum the hian amol wanga ngai su I phu bak bakin ilaka rin na angat zo kani Zirmi te chuan US mi za asomli te khu son an ni anti mizau te hi engza tak ni ve to angmo me chetle ro za asom sari te hian mi palaka tangin ngai ven ni andua me che puitling to chuan mi palaka tangin za ani andu to Zirmi te chuan mutlo hian cho kan ngei ain kan thima zo kang mishing te hian cho ain mut kan mamo zo kan ti Tran pui tu che chu imi hriat ngai vak lo an ni anga do tu che chu imi hriat chian te an ni ang thian thalo chuan dot mangin ti hlim che atumanga thian tha chuan na don ma la thu dik an hrilang che in kwa pa amuthil hi in lai chi na chuan thil special berte zinga mi ani